KNP member zawng zawng te Lal Isua hmingin chibai ka buk vek a che u. Vawiina kan zir tur chu zirlai pangana thu Pidari Mrs JH Lorraine chanchin hi a ni. Bible chhiar tur hi lo chhiar hmasa ila. Hebrai bung 13 chang 17 Inhotu Pathian thu lo hrilhtu te che u chu hre reng ula, an awmdana thil chhuak chu ngaihtuahin an rin dan zir rawh u. Kan thuvawn tur hi Mathaia bung 28 chang 18 atanga chang 20 thu, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Chutichuan kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptist ula, thu ka pek zawng zawng che u pawm turin zirtir rawh u tih thu hi a ni. Vawiina kan zir tur Pidari hi kan missionary hmasa Pu Buanga nupui kha a ni a, a hming tak chu Eleanor Mabel Atkinson a ni a. October ni 19 kum 1974 ah West Norwood khua, England ah a lo piang a. Pu Buanga nen an inneih dawn hian BMS, Baptist Missionary Society, General Committee hnenah inneih phalna Pu Buanga hian a dil a. Pidari hian medical fitness tha tawk Doctor Hoberson hnen atanga a neih phawt chuan inneih hi an phal sak a, kum 1904 ah London-ah Pu Buanga nen an innei ta a ni. BMS Annual Report kum 1904 atangin Serkawna missionary te zingah a hming a lo chuang ve tan ta a ni. Pidari hi sap hmeichhia Mizoin kan hmuh hmasak ber a ni awm e. Mizoram a lo chhuah hlim hian a hmel a tha in a nalh an ti hle a, khua vang dar a ang e, ek pawh a nei lovang lo ti tawk te pawh an awm a, a hmingah khua vang dar i an ti a, Pi Dari tiin an ko hlen ta a ni. A chanchin ziahna hi a tam lo hle a, Mizorama hnam mawl tak zinga rawngbâwl tura a inpe hi a ngaihsan awm em em a, nu huaisen tak pawh niin a lang. London-a a in te pawh BCM-a hruaituten an zuk hmu ve a, tun thlengin luah tlakin a la awm a ni. An in hma lam leh hnung lamah te huan an nei a, an furniture leh an inchhung pindan te enin Pidari kha nu changkang tak leh mawi ngaina tak niin a lang. Mizoram an lo kal kawngah Kolkata-a an awm laiin Pu Buanga mumangah Pathianin fa an neih chuan an rawngbawlna a tihbuai phah ang tiin hrilhin a hmu a. Pidari a han hrilh chuan Pathianin a sawi chuan kan pawm tur alawm tiin fa nei thei lo turin an insiam ta a ni tiin an sawi. Zofate min hmangaih avangin fa nei loa an awm hi an ngaihsan awm em em a ni. Keimahni min hmangaih vangin fa nei loin an awm a, Pidari hian naupangte a ngainain a duat em em a ni. Fa buaipui tur a nei lo bawk a, Mizoramah a pasal rawngbawlna rinawm taka tawiawmin hreawm tinreng a tuar a, Pu Buanga pawhin hna tam tak a thawh phah thei a ni. Heng hun lai hian Mizote hian nausen chu a nuin a thihsan chuan hnute hnek tur a neih loh avangin dam zo turah an ruat lo a. Nausen chu hmeltha tak leh pian tha tak pawh ni sela, a nu ruang chu an delh hlum tir mai thin a, a nu ruang delh hlum tir lo mah se an enkawl thiam lo vangin an thi tho tho thin a, nausen te chu an khawngaih thlak thei em em a, chutiang hnuchham an nu te delh hlum tir mai mai thin chu a khawngaih em em a, hetiang ngaihdan mawl tak hi tih bo a tum tlat a. Nausen, a nuin a thihsan te chu a enkawl ta a, hnuchham eng emaw zat laiin a enkawl dam a ni. A hnathawh leh a thil tih hi a ropui hle a, nunna tam tak a chhan chhuak a ni. Pu Buanga'n a sawi danin, Nikum April khan nausen ni thum leka upa a nu thihsan chu ka nupui hnenah an rawn hruai a, chhunah nausen in tur bawng hnute in ngaihtuah sak theih chuan zan lamah chuan kan lo enkawl ange an ti a. Ka nupui chuan nitin theih tawpin a lo enkawl a, tha takin a lo thang lian ta a ni, a ti a. Hnuchham tam tak a enkawl puitling a ni. Hmeichhe sikul a din hnuin sikulah puana thil thui, needle work, a zirtir thin tiin pi zirtirin a sawi thin a ni. Kum 1915 vela buhfai tham rawngbawlna hi BCM in a tan a, Pi Dari hi Treasurer hmasa ber a ni. Kum 1932 February ni 15 khan Sap ramah an hawn hlen dawn khan an ui em em a. Ropui takin an thlah a, Theiriat leh Pukpui inkara Kohhran hoten thut phahah thut tirin Kikawn atanga Rahsi veng thleng an zawn a, hla sa chungin mipui tam takin an zui dul dul a ni. Mizoram an awm reng kha a theih si lo a, ngai tak leh thlahlel takin mittui nen an chhuahsan ta a ni. London-a veng pakhat Ealing vengah an khawsa a, an ina an furniture te leh an inchhung pindan pawh a pangngai vek a la ni tiin a luahtuten an sawi. In nuam leh changkang tak, furniture mawi hnai tak tak te an nei a, an bathroom ah pawh inbual nan bathtub te an nei a, an inthiarna pawh European type kan tih ang hi a ni a, an in hma lam leh hnung lamah huan te an nei a, Haven Green Baptist Church ah an lawi a, BCM hruaitute pawh chutah chuan an inkhawm ve a, la sak that miah lo a ni a. Kum sangkhat zakua 50 pakua kumah khawvel a chhuahsan a, South Ealing thlanmualah an phum ta a ni. A thih thu hriattirna thir hrui lehkha BMS in London atanga a rawn thawnin Serkawna Mission leh Kohhrana hnathawk awmte upa amah hmu leh hria Serkawna la dama awmte nen Doctor Stockley hovin amah sunna inkhawm an nei a. Doctor Stockley chuan, Chung lam atangin pi darin min thlirin ka ring, tiin a sawi a. Mizoramah chanchin tha avangin fa hring lo turin a lo chhuak a, mahse, Lalpan thlarau lam fa tam tak a pe zawk a ni. Amah avangin lawmthu i sawi nawn leh ang u. Pi Dari nunah hian zir tur tam tak a awm a, hengte hi entawnin Pathian ram zau nan tu pawh kan thawk thei tih hriain Pi Dari ang hian in puitlin hunah Pathian ram tana mi tangkai, kan thiamna leh finna te a rawngbâwl nana hman ve i tum ang u. A nuna entawn tur tam tak zinga mi thenkhat te lo sawi ila. Pakhatna, rawngbâwl tura a inpekna hi a ropui hle a ni. Pahnihna, Sap rama an innuam tak te, ram changkang tak te kalsan a, Mizoram ram thim leh mihring bal leh ṭawp lutuk te zinga rawngbâwl a duhna hi a ngaihsan awm hle a ni. Pathumna, Pathian ram vanga fa an nei lo hi a ropui hle. Palina, A kut themthiam thil te Pathian ram tan tangkai taka a hmang let leh hi a entawn tlak hle. Pangana, fahrah te hmangaiha mahni hun leh sum senga enkawl thin hi a ropui hle bawk a ni. Awle tunah chuan kan zawhna te kan zirlai buin a rawn tarlan te hi Kan chhiar chhuak ang a, mahni theuh lo inzawt ila tha awm e. Zawhna pakhatna, Pathian ram tana hun puma rawngbâwl ve turin Pi Dari ang hian kan inhuam ve em? Zawhna pahnihna, Pathian ram tan engtin nge kan tangkai ve thei ang? Heng zawhna te hi kan lo inzawt theuh dawn nia, ka lawm e.